liquid lipstick mang tu ten kan hriat mai hle a inven dan pakhat na a chuan mui rawa he liquid lipstick hi kan hnoi thina hei hian a tilang mawi lo em ani a inven dan lip gloss eng pawh liquid lipstick kan hman hma in kan hmuya kan hnoi anga a chunglam leh hnuai lama uluk taka hnoi in kan hnoi zawh a toothbrush nemin kan hmui ro te leh a bal lo awm te tih fai hmasak thin tur ani a tichuan chumi zawh a chuan tissue paper in kan hnoi anga kan hmui nel thapah chuan liquid lipstick kan hnoi tawh mai ang pahnih na liquid lipstick mang tu tena kan hriat lo fo le kan tih sual thin chu kan hmui shape mila kan line dik lo le kan line pher thin hi hei hianin lipstick a tilang nalh lo em a mawi tur angin a mawi thei thin lovani hemi nalh lo laka kan fill hlim theih nan hian lip liner kan neia kha khan uluk takin kan in hnoi hma in kan hmui shape milin mawi takin kan line hmasa phot thin tur ani tichuan kan hmui kan line nalh tawh sa dung zui chuan he liquid lipstick hi kan hmuya rual takin kan hnoi tawh mai tur ani pathum na liquid lipstick mang tu ten kan hriat reng tur chu kan hmui lipstick lang rual lo le mawi lo in a lan fo na chan thin chu a ro hma a kan hmui chunglam leh hnuai lam kan chuk tuah ngal mawlh thin hi ani a picture a kan hmu ang hian a lang rual lowa a then lai a duk deuh a then lai dal deuh in a lang thin hei hi a chan chu a ro hma a hmui chunglam leh hnuai lam kan sik tir ngal thin wang ani kan hriat reng tur chu he lipstick kan hnoi zawh hianin uluk taka hnuai lam leh chunglam kan hnoi hnuah hian kan ngak ro wanga tichuan a ro hnuah chauh kan sik tir thin tur ani a mawi bik em ni tichuan palina ah chuanin kan hriat lo le kan tih sual leh thin pakhat chu kan liquid lipstick te han khawih ila king uai mai a pawn lam ro ro pa chung lam nem nuk hian a lang fo thina chutiang ang chang chu nangmah ni panin lo ton thin ngei ka ring hei hi a chan chu he liquid lipstick hi kan hmuya kan hnoi chhah lutuk wang ani a lipstick a hi pan leh rual taka hnoi thin tur ani hemi tur hian thil olsam leh tha deuh mai chu kan kuta hetianga picture a kan hmu anga han chul ruala tikhi tiang angte khianin han nem deuh nek tek kha a tha hle ani tikhian kan hmu ang khian a lang king uai lova a lang chhah bul lova a lang rual mam nalh bik em mai ani pangana chuan heng liquid lipstick te hi a fai har a reh har kan ti em thina tissue ro te pon kan han thu nok nok thina ban chupa suk reh har a em thina hun leh tha a heka mahse olsam taka tih fai thei dan chu picture a kan hmu ang hianin lip gloss bawk kha ni lip gloss eng pawh a hman theia tih reh kan duh hunah chuanin neh takin lip gloss in chunglam leh hnuai lam kan hnoi anga reilo deuh kan han ngak leh anga tichuan chumi hnungah chuan tissue paper hmang bawkin olsam takin kan hru fai tawh mai dawn ani